Chỉ bởi ule cái chuyện này là cái lâu lò mà chế u he video hian Malaysia Munatiaman Island a kan karna te ran ti chwa katuma heti lai mun vela kan tlo mun te le kan ho kong te ran ti lan katum ani he mi ding lamat lang lo lang anwai hi kan omna nia aming hi minang resort nia mi malta ani he mun hi kum sam thum kalta a siamani a mun nuam le mun thaveng mun fian real tui puya sanga te mo theina coral te mo theina diving ti theina hiking ti theina ani tel boka khi ti lai tlang lo lang lura te pokyanin hiking ati theini kan ha dam song song mai ni helai mona han kal chu ti chuanin heti lai mun veli kan tlo kuala hemi kan omna pia loka mun dang a resort omte kan tlo kuala he kan kal phei zela resort lui ve to tak mai chu kan vatlo chua ka tilai hianin kan kal kuala kong mu mal lo lutuk me a khang kan kal kuala hei lung in kara te tiang hianin inan lo sa a hei mun pakhat chu kan va thleng ve lol maya hetilai hmuna hian chuanin mihring an tam lo khawp maya ma sengin rithawm hlek chu kan hria a om chu om ma se an tam lo ani tin hei long hlui tilai khawmawala hianin an da a pablo ana chhunga va en china khumvela omatia hianin mi en turin an da ni om takani ti chuan kan kal phei zela kong khokrok tak taka te kan kala kong bombo chuanin leilawn theto tak te kan zo kuala chuan kan kal phei zela apia resort dangal au om le chumia chuanin vakal kan tum le ani hei tuna lo lang de thi tree house an tia thing in alaya khanin thingkung a oma kha inan sak nan ta tree house an ta ta khianin mi tun ma chuan lo cheng thin ni om takania henga tian an lo thleng ni om takani ma se tuna chuanin are thap mai a oman om lo ani aram resort ram deuh te po ang hei hemi nu hianin resort dang kan va po le ta hei kan resort dang va po chu nia anuamin amun hi a thoveng khop mai hun nuam tak chu ni hi he resort hian chuan swimming pool tuin lehna hmun an nei boka tun hmain mikhwal pawh an lo ngah tawh hle a rin awm naupang nawi nei tan pawh han tual chaina rem chang tak hmun an nei a tha khawp mai a thoveng
chuanin helai hmun pawh hi tlang hnuaiah tho an awm ve a helai tlang dinglam a lo lang hi kan awmna chung zawn kha ani ta a chuanin kan hawphei leh ta a kan awmna lampangah tiang chuanin kan awmna lai velte kan video leh zawk bawk ta a henglai hi kan thlenna hmun ania tui leh kan thlenna resort hi a inhnai em em a pen nih khat lekah swimming na hmun a awm a han thut hahchawlh na hmun a awm a beach a awm a restaurant a awm a a hnai vel veka han chet tlatna vel hi a lo nuam bikin a hnai vai bik em em ani hemi ka lak ni hi zing ani a kan haw ni ani bawk ani tilai hmun hi lo lang hi restaurant ania kan in pek fel veka kan in pek fel hnuah chuanin breakfast ei turin kan chuk thla a breakfast kan zuk ei phawt a chuanin kan bungrua te kan keng thla a chumi zawh chuanin lawngte in kan haw phei ta ani lawngte khanin kan haw a ferry dang nang turin kan kal leh ta ni lawng lian zawk ferry ah chuan kan chuang leh ta a tihian hmun hrang hrang kan tlawh phei zel a kan chawl phei zel a chutah chuanin passenger dang dang kha kan la chho zel ani chu he Thliarkar ah hianin mi tam tak an lo kala hmun hrang hrang atanga lo kal khawvel hmun hrang hrang a khawsa te lo kal khawmin heti lai hi hahdam nan an rawn hmang ve hlawm bawk ani tilai hmun a rem channa em em chu tuipuiah khanin snorkeling an tih theih mai bakah hiking te a tih theih a chu mai bakah scuba diving te sangha te coral te en duh tan chuanin thil man hla tak vakalna rem chang tak ani a tin chu bakah diving certificate khatiang scuba diving certificate lak nan pawh hmun rem chang tak ani heti lai hmun hi kan kal zela tihianin pawt dang a lo awm leh a hetah hianin passenger dang kan la leh ta ani hemi passenger te an lo luh hnu hianin kan kal phei leh zel a hmun hrang hrang kan tlawh chho zel ani hetah hianin kan chawl leh a passenger dang kha kan pick up leh a heta tang hianin pawt dangah kan kal leh dawn ani hei hi pawhna hnung ber kan chuan tawpna ber ani ta ni hemi tang hianin motorin karin kan in khalh phei ta a tichuan Singapore panin kan kal ta ani kan pawt thlenna nu hnung ber hming hi gemok an tih ani heta tang hian karin kan in khalh chhuak leh ta a Singapore kan pan leh ta
ti chuan kara chuan chuangin ti lai vel hi kan han tlan pel zela heta tang hian marsing khua kan va thleng phei le ta marsing khua chuanin chote kan va e phota kan hadam phota rei lo te kan chol hadam phota chuan kan kal le ta Singapore panin kan kal le mek ani kalkawng sira hian tung palm thing hi an ching na sa em Malaysian ho hianin furniture siam nan te akung hi an manga ana hi inchunga tan te ti chuanin ara atang hianin oil chi rang an ti chuak boka chu an oil siam chu cooking oil atan te chuan khol thil atan te an mangna sa em ani palm manga thil siam chua hi an mang war em a Malaysia hi palm thing chinga hianin alangsar pol an nia an ming po athang ani ti hian kong tluanin Singapore thlen ma chu palm kung hianin a khat vek mai ani a moin a hmu nom dang dai ve khop mai ole tuni tan chang khati zong kha ni sila min lo en sak tu te zong chunga lom thu ko ron sei tak mewa min lo like saka min lo subscribe le zel turin hindu sang na karon ngen boke kalome